Umm helai hi hualtu khu bula bak puk a ni e hei kan lut dawn a umm ka va lut hmasa ber dawn a ni. Thuk khawp mai. Bak ek a ni heng ho hi dum ho hi thil kua te a awm a khi lamah hian khi lei hi a awih chho vak mai a. Khi lah hian thil che a awm a khi mawlh e umm a lian khawp mai khi mawlh e ka rawn kal leh lawk khi mawlh e umm. Thuk lam zawng kan la pan zel mai a tah sawn a tawp a vawn leh aw bakpuk hi thuk lutuk a a chim a umm helai helai chim tawp na kha an sawi thin kha a ni ang a chim tlat mai a duang a puk a puk a tawp tlat mai aw saw lai sawn a puk chhun zawm a tur kaw te reuh te chu a awm a mahse kan lut leng tawh lo a hei hi. Umm helaiah hian a hawlhna a ni awm tak te an dah chhin a he fiah thei vak tawh lo camera tha lo tlat mai. Kan leng tawh lo tlat. La awm thup mai. Mahni te hei mah enga pawh thla ta hluam mai a helai hian a lum hle ni helai hian helai ka bulah hian hei nula hawi hai tak thingi a awm a Pute chu en nai dah ve na nge ka lo dah ka lo dah chang hre lova ka en hmasa mi video hma khan Video han a awm a First live kan chuan video a luh chuan a thim te a video ah hian a en theih. Video han chuan on theih dan chu awm tho. Film light ah khan.